tunruma chuan topic sensitive deuhlek khelve talokila FIFA World Cup a hian abik takin kumin sangni somni paruk FIFA World Cup a hian Argentina hi FIFA-in an Duhsak Bik ka an chak theine turin ruam manna asiama sang tak an thlen theine turin Argentina kong hi anti all samsak bi kani tihte match chan khelle a chevel thlengin match official tena thutlungna an siam Engtianga tepo kong sang Argentina hi FIFA-in an Duhsak Bik ka apuyani ti in soi atam hle tun thleng hian then khat ngaidana pheichuan Argentina le FIFA hi in nai bik in mel hriat thabik tepo kan ti theyang chu tiang lam hoi chuan ngaidan an la nei fana he boruak hi adai mai don lo ni point alangani hemi chungchang hi tunruma hian chiang kwang deuh hleka soi kan tum vele dona Argentina hian Duhsak Bik lo chungin World Cup a hian final anin pet kai reng emni an fixer hi osam tura duan lok ani reng em ti tepo thil omdan le an kalpui dan Thil Nihna taka tangin a chan na mu kan tum don ani kumin World Cup mai po ni lovin World Cup masa tepo khan Argentina hi FIFA-in an Duhsak Bik shim ti thu tepo arik to kha kumin World Cup a po chu thau chu kan hriat non le tak ni in Argentina le Egypt in kheltum golthum go nia an chakna me cha khan helam hoya selna le demna hi anasa zuala adar hluaya a al ta hluaya ni Egypt lam anlung oi lova Argentina tan lo tu tam takin selna tur an mu boka match referee thutlukna atanga Argentina Duhsakna lam nia an ngai te kha in khel zoa soizui lo ber football khovela khel lo ngal ber ani zui zata tichuan Switzerland le Argentina anin ma chhon tumin social tu ten social na tur an mule boka match referee thutlukna siam to sud le ani chungchanga Argentina Duhsakna lamani ti in an sel le kumin World Cup a Argentina in match an khel towa te hian Argentina fola hamna tur Engtianga tam taka referee in an ham lova Argentina tana thalam hoin thutlukna tam tak dikhlel takin siamani to tiin social tu te hian an soizui ta zela hei hian online petition te hial string chuakin online na du than theina petition poll an siama chuta chuan Argentina hi pe chua ni ro se tiin rodna an siama Argentina World Cup atanga pe chua du tu mi makta duai som chuangin ming an zia nan thlap towa chu semi-final match khel ma kha alani zui tuna pheichuan an pung le zual to ang online petition atanga alan dan chuan Argentina hi in elna atanga pe chua nal du tu pe chua tlak an ni an result hi a fair lova shrem tlak an ni ti tu hi mi makta duai som chuang dai an tlinga hei hian Argentina in hotu anei tamzia hrefiah le Messi po FIFA nen me belin FIFA boy tiin an trol chiam maya Argentina hian kong ol sam an zo bi kani ram lian le tha top team an ma chhon ve meu lova FIFA hian an kong ati ol sam sakani ti thlengin mi sangin an soina video le social media comment te po tam tak mu tura oma FIFA hian achang chuan engemo ati ruve thin ti te FIFA hi karin lo pha vek ti tu thlengin an oma soivek sen po ani lo kil sang atangin Argentina hi FIFA nen thok duna ngaina diglo taka thil tia ngaina aoma politics thlenga in rola ngai tu an ombokani hemi ya hian mi ina an soile an zeldin angchin te hi thlir thiam angaya chu kan thlir thiam theina turin tam tak tan atang kai be sein ti zong hian soita ila zona omta chu FIFA hian Duhsak Bik anei theyem ti hi ania achan na chu Duhsak Bik anei thei ti hi ani FIFA hian Duhsak Bik hi anei thei chianga an nei thiang boka ma se chuta chuan match an khela chaktir tur ang zonga Duhsaka wanga mala group lam atel theilova FIFA hian in elna an bua sai thina chu an bua sai in elna chu a hlut zualna tur chuan ramro puite player ro puile ming lian te hi rei tak dam sela thui tak thleng se ti chuan in elna hi a hlotling zualang tiin chumi kia chuan rilruwa Duhsak zong an nei ve thianga ma se chu an Duhsakna chu ataka thil ti manga malak puichi ani haulo an ti thiang lo boka chu wangin Messi le Argentina hi thui tak thleng sela match an khela hian official ten Duhsak zelte setiin atak takin chu tiang lam hoi chuan chet an lak arem lo burani ma se arem lo bur kan tia hi FIFA hian rin hlel an ni ang hian lo ti tak ta ni sela enge thlengang ti hi ngai tua ngai chu ani ta a ahma sabera chuan FIFA a rin na om hi abo ngal do na FIFA World Cup le FIFA bua sai thila te dikna kan mu kan toang fair lo taka thil tina ang zela ngai ani to do na
FIFA a mo phurna lian chel tu te an ho tu lok te thu berber te bang turanor na awm ngal don ti achiang boka ho tu lok te ban na aya FIFA ina atorna thei tur jok la om cheu bokin chu company lian tak tak te ne na an tho ho na chetel tur hi ani FIFA hian Duhsak Bik neya fair lo taka thil ati ani nga chuan company lian tak tak an tho pui ten inrem na thuthlung an chu chatanga FIFA in elna ro pui tak tak an bua sei theina tura an mamo sum an hmuna hnar ber atop si chuan World Cup ani emo thil dangpo ahma angaro puin an bua sei theidon lova FIFA hian company lian tho pui lovin ama in FIFA World Cup hi tuna ro pui taka abua sei ang hi chuan abua sei theilo hrim hrimma sponsorship lian tak tak tele broadcasting partnership lian tak tak te tel lo chuan FIFA World Cup hi nei thei ani lo heng zongzong ba ka hian dan be chanin police lamin FIFA hi an chui chianganga case nein corruption kai hnoi boina lian tak an nei don tina ani diklo taka an ti ani chuan ahun laia hroi tu te dam chunga tan football kai hnoya in nam hnoi theilo tura hrem thlengin tok thei an ni dona ba ka diklo taka champion anom chuan an hlo chua medal le trophy chenin lak sak thei an nianga an hlo tlin na thai chiat thei ani don hei mai ni lovin FIFA hnoya injiak lut ram tam takin FIFA an chua sananga in elna fair jok nei duna lianin FIFA rin chan lovin kong dang in elna thiang hlim jok din tura malakna a hring chuak bokang FIFA World Cup hi ala awmzel ani poin khovel huapa ngai hlut ber ani na hi akiamanga ngai hlut ber ani to kher lawang heng te hi ngai tua ta ila FIFA in Duhsak Bik neya diklo taka thil ati chuan a hrin chua tur chiang sa a ngai te hi pui takania kan soilan lo kong tam taka thil thleng thei tam tak ala om tel bok soivek sen ani lova diklo taka ti ani chuan tia thleng thei tura ngai zinga lian le langsar zual te chau kan soyani heng kan soi tlem te chau po hi ngai tua chian chuan diklo taka thil ti ngam lo pha na tham ani FIFA hian Argentina hi Messi omna ani wangte Argentina hi football ramro pui an ni awangte in an hu hang lian taka wangte hian thleng sang sela thui tak thleng se ti in lo du sak le po ni sela chumi an du thu sama bak chuan an cheng thei lova an tan apia lam ti ngam chi ani lo hrim hrim khang kan soi tak zongzong te kha FIFA hian an chan phal don emni an ma chon ngam don emni ti te hi ngai tua ta ila Argentina Duhsakna awangin heng thleng thei tur kan soi te hi an haider ngam don emni FIFA hian athi pui thei hial tur thil ania chuwang chuan helaya match official ten an ham fair lo dewa kan hriat awanga FIFA in Argentina an Duhsak lo ti ve sek hi chu thil hriat chian tok lo wangte hriat tam tok lo wangte ani zokang ti hi ringila FIFA tan hi chuan Argentina an ni emo Portugal an ni emo Brazil po ni sela engram ma hi Duhsaka wanga thil tia ma la ngam na chi ani lo hrim hrim ti zong hian soita ila organizing committee lamin tun chum chu an ni hi an bo ruak alian sia thleng sang se kan du ngot mai in elna an ti hludona viewership le thil danga revenue thlengin kan tan chuan lok zual theina turania chuwangin tlama lo ram se kan du ngot mai tia ti na a an soi ho bak apia lam thlen ngam na chi ani lo ti hi hriat thiam turani Argentina antana wanga diklo taka thilan ti in englok na nge an mu chuanang ti te po hi ngai tua ta ila loka hnekin kan soi tak ang khan na takin an tuar jok dona chu keini ain an hrechiang fe jok boka dan chungchanga po keini ain an hrechiang fe jok an hretam jok boka film khur angai na ang zongzong po keini ain an hretam dai jok ani chung mi te chuan mitam tak rin dan anga molmang taka chanbik nei awanga diklo taka thil anti du hi ringlo ngam ta ila kan ring sual lo berang ram pakhat chanawanga Duhsak Bik awanga diklo taka thil ti ani chuan an career thlengin top pha theiania chu an niang level a phei chuan tu in nge hrethiam lo te lulang hei wang hian referee tan chan lam neya diklo lutuka match kai hroi ngam na chi ani lo hrim hrimma an eizonna an chan mai dona sin an chan zong takte in khel an kai hroi ani poin an chanani ti lan tir lo ram an tum zokang chan zong Duhsaka wanga career top pha thakna hrem tok du tunge omte lulang FIFA president me point mimal ang chuan chan zong te du zong te chu anei ve bokanga mihring ve thawania ma se mimalin atana adu sak ani ve maya FIFA ang zonga adu tipui tling tura ma langot thei ani lo hrim hrim
FIFA president hian ama in hetiang lama hian thutlukna engma asiam thei lova referee po ni sela competition an oma dana po competition an oma department sanga competition an om vek FIFA hi mi pakhat du danin akal ngai lova committee thu in akal thin ti te po hi seta ila chu wangin FIFA hi chuan achunga committee ate hi chuan chumi te chu champion sela chumi khami tal chu thleng se ti an nei ani theya chu an ti hona anin kom hona a an thu soi satlia ve mai bak ani tak thei lova engti kong ma in ram sang mi thu khom committee in ram pakhat Duhsak Bik in an vul bik thei lo shim committee in lungrual ngai lo top na tur thil ani zok Engtianga committee pakhata Argentina mi vek omta sela an Duhsak thei mai theya ma se chuting ang committee chu FIFA hian pakhat ma aom lova committee sanga hian ram sang mi te an tel thin ani engpo ni sela helam hi chu kalsanta ila an soi lang sar tak dang abikin kumin FIFA World Cup a hian Argentina kalkong hi a ol sambik lutuk tia an selna FIFA an rin hel phana ni le tabok FIFA in an kong tur an ruah man sakani FIFA in apuyani ti lam hi hetia an soi sel ang hi ani chi em ti te hemi chungchang hi hrefiah ve le ta ila FIFA hian World Cup kheltan ani ma dai to khan Argentina hi khoi group ange anom don ti po asian ma hawin ruah manna asiam fel sa veka kumin World Cup a hi chuan ram somli pariat anin eldona chu wangin ram somli pariat te hi group som pahnia kan thenanga group tina rampali zelan omang chung rampali atang chuan te bula asang pani in run of 32 an lutanga pathumna zinga ati thajwal rampariatin run of 32 an lut bokanga group stage satangin ramsom paruk an tlangal thungang tiin engkim an siam fel sa veka tutenge grupa omdon ti an chian ma in elna an kalpui dan tur hi an pei fel vek to chuta chuan group round mai ni lovin knockout kal zel dan tur final thleng rakin an rohman fel sa veka group sanga om tur ramte an la hriat lo awangin group A a pakhat na chuan group B a panina an ma chhonanga group C a pathumna chuan chumi khami chu an ma chhonang tiin chuti zong chuan group ming le position be chanin knockout round na in ma chhon tur te le final kalkong hi an siam fel sa vekani hemi hi tuna kan mu ang hian an ruah mana match khatna atanga match somsari pani na thleng kha group round ani awangin match somsari pathumna atangin knockout ain tran don ti chin chia thlapin knockout a hian group A a pani na le group B a pani na anin ma chhonang group E a pakhat na le group A B C D F atanga pathumna zinga mi pakhat anin ma chhonang ti te kan mu ang hian an set fel sa vekani henga hian hemi hi achak chuan heinen hian anin ma chhonang ti zong fixer kal zel tur po kan soitak angin final thlengin an ruah man sa veka heng zong hi grupa om tur ramte an ti chian ma a an siam fel sa vekani ti chuan anin khel dan tur an siam rem vek nuwa hian group sanga om tur te live ngatin an pot thina ti chuan thilakal zela Argentina hi soiselber an ni ta boka anni bik hi soizui ta zelila grupa om ho tur an po khan Argentina hi group J a Austria Algeria le Jordan nen anom ho ta ani group J a khan Argentina hi pakhanna anni awangin group A cha panina an ma chhona achan chu grupa an omna tur an po fel ma da yin group J a pakhatna chuan group A cha panina an ma chhon tur ani tia fixer siam fel sa vek ani awangin rohmanna omsa angin an khel mai chau zokani khami nu kal zel tura po khan group J a pakhatna le group A cha panina in ma chhona achak jok chuan chumi chu an ma chhona ngai don tiin rohmanna siam fel sa veka oma chutiang zel chuan an kala an chak tak zel awangin tun thleng hian rohmanna omsa angin dik takin an kal ta zelani Argentina hi group round na khan panina amor bok ta se chuan run of 32 a group A cha pakhatna tuna finala an ma chhon tur Spain hi an ma chhon ngal dona group J a khan panina an ni tak lo awangin run of 32 a Spain an ma chhon ta lawani chutiangin group A cha khan pathumna ni in ati thajwal pariat zinga telta sela run of 32 a khan Cabo Verde ni lovin Switzerland zok an ma chhon dai don chutiang chu Thil Nihna zok ania group round na amoran bokna pakhat na nge pani na nge pathum na nge eng position a nge amoran bok ti zoka khan an ma chhon zel tura kha ashil ta ani Argentina ina an ma chhon team te result po hian ngong anei ve tho ti po hreta ila Argentina hi group J a pakhat na an nia group A cha khan Spain zok kha pani na ni ta se chuan
Run of 32 a Argentina le Spain in machon turan ni do na Spain kha group leader an lo ni ve tlata wangin anin tong ta lo mai chawani chutiang chuan grupa a moran bokna apoi mo zela chu ramtel zong ta na ni knockout ta an machon tur final kalkong pahnia an omna lam tur hril tu ani awangin abul ber chu grupa an result zoka kha ani chu wangin fixer kal zela an machonte an chebi kani ti hi chuan lama man thei ani chia lawa Argentina hian FIFA ranking a somthumna nuailam vek machon chungin final thlengta sela Argentina hi chu an tumte an chebi ke ma lom ti in an selta ani point an soisual lawanga an tumte an chia an nema ne om tak vek an machon ti pom thlap turani chuti rual chuan Argentina demna tur pakhat ma awm lo thung ti hriatel turani ya an tum tu ramte hi tuma du an thlang thei lova grupa an result in akentel fixer kal zelina a hrin chua apiang an machon zel zokani an lo machon nem deuh bik ani po in fair taka an machon nem deuh bik te an nimaya dan ang thlapa fixer siam fel sa vek kaltlanga an machon te diglo omia lova an machon te an ni ti hriat turani chu wangin an lo machon nem deuh bik ani po in dik taka engkim ti ani awangin soisel ngot thei ani lova an van nei hle mai ti tur zokani chu fixer lama selna om thin thlir dan turani ya result tha nei rawa van nei le van duai tia soi thei hi chu an oma soitak angkhan an mani result ba ka an khingpui ni thei tur ta result in a hrin chua vek ani awangin fair lo angzonga soi theina tur pakhat ma a om lawani engpo ni sela tuntuma kan soite hi soi lo tak mai mitam takina kan hriat chian lo mi ti le thu soi thang vela an rin thu an lo rin pui ve ngot thin ania hriat chian a tha e ti te tan hre chiang du te tan Thil Nihna ta kan hriat chian theina tur liawa kan buat sayani Argentina hi an match khela referee ten an Duhsak le mai tia soi theina tur angchi antana thalama thutlukna siam hi chu awm to ngei maya Argentina a chau po ni lovin team sangin hetiang hi chu antong ve vekani antana thalo lama referee in thutlukna asiam soisel ve thei tur te po antonga chutiang po chu Argentina chau ni lovin team dang point antong ve veka referee ten thutlukna an siam sual ta deuh nia ngai thei tur angchi thleng thin hi chu mishing ve tho an ni na zona anti sual palte anti thatok lawa te apom thei maya ma se FIFA-in a Duhsak Bik anei ti ang zong hi chu pom thei lo top tur thil ani ti hi football tui tak te hi chuan hriat kar turani ole khatichin kha tuntuma kan topic kan soizaw theina chu nivele photro se